voin det ni som thum mars sang ni som ni pali inrin ni jing dar ni khan kan mizo sang hlui zai thiam em mai pi van hlupui chuan he khovel hi min chua san vele ta kan uin aka santa ka chung te kan torpui tak zet ani tunah hian ama ina a hlasak ngei mai nang aya hmangai tu che anum lo tih hla hi i han ngai thawang awang mai tiang aw
Yo